technical khovela kan lo lom le veka cheu tun tuma chuan kumsang ni somni pakhata ti chua The Free Fall horror movie kan thlir ho le don ani sarai chu nula la no pang tak mai chung ko mangai em tu ania anu le pa te in nei champhalom hun chu angak lel to tak zet a u naw nu juli chu han thlem eng angma se chu mini chuan alo lang thei don lo thlat mai ma se juli chuan pangpar lo thon atum thowa sarai chuan alo lam don ani ani alo thlen chuan pangpar chu walamin anu le pa te in lam apan pui ngala zantlai to takania chu eina lama po chuan tu ma an lo la om ho lo mai in chung lama ti chuan a han zong kwala chuta le anu chuan apa taksa thito chu chemte hian alo vet lut mai ama shoga zaile don lai tak chuan sarai churon melin tu na tang chuan engkim adanglam to don ati sapa chu in veka chuan in bual na kuanga hian sarai chu aban rek zai thlerwanga thisen farzo izoya mu hian alo langa ama in ti hlumtum alo ni ma se chan chu anin a han har chuan a hriat na alo bo tatlat mai abula chuan mi pa pakhat nika apasal nia inchal chu alo ve boka chupa hne na tang chuan ama nun na laga tum thule thisen a hlo hnem em wanga a hriat na a hlo thu te in bual na kuanga mu masaber tu chu ani thu te a hre chopa apasal chuan sarai chu achakna anei let le theinan ha dam tura shilin tu na tang chuan engkim adanglam to tur thu te chu alo shil zui ve bok anu le pa te ina omma se abul vela chuan engemotak diglo hian a hretlata sanalian pui mai in khongri hi a hre thin na in chunga chuan a hmungai holo thung nikana mu na in bual na kuang te chu alo to lova achana hanzo chuan nika chuan khatiang thil thlen hnu khan ada bo tak thu in alo chang hun local zela a hriat na hlo chu zoi in anei le bek leizona nei ti te a hre chuaka anu le pa chan to ti ro ala shelo thung ma se alaizon nu juli chu mani masial tak mai anu le pa te thuro chia po ti danglam du le in ruak chau chu chantir tu ani thu chu nika hne na tanga chanchin hria dan ani nika chuan ompui pakhat rosti mingpu na atho hlana sarai lo en gol tur chu arwaya an in mu masak bera tangin rosi chuan huat mel deuh hian sarai chu a en thlat maya sarai po in magati hle sarai chuan mangchia amang fo maya amu manga lo in larjia chuan tlan chetur hian alo shil thina chutiang mangchia aneya piang chuan nika hian a ha adam theinan damdoi hi a pe thin bok achang chuan amu manga hian in bual na kuanga ama ngein aban rega zeilai le chuata abok waglai hi a muthina achang chuan a hriat ngai lo pakhat hian ama hi alo endik fo thin anjinga chuan aleizon nu juli hi a mutel thin nge a nika soidan anglo takin amu manga chuan juli chu sarai ngai sak deu tu le adam theina na tong tai ring thin tu hi alo nia sarai chuan nika chu apo theilo na in a hre chuak zo chuang bok si lo amani na ngei po chu a hre chuak theilowa chu chuan ati thin urzwal le ma se nika chu hriat chian theina tur hun in siama bul tan that chu atumta a aril rulama chuan suang tu ana mak tak ne ma se sarai din hun po chu a tha chho ve zela nika chuan an thian thatak tak te ne na zanria kil ho arota a thian te chuan an ngai tu azia le chu hun chu an mani kom nge inan po a tha tur thu ashil nikha chu mi pakhat toma julie thian pa nia in soi chuan sarai chu avatlo a toma chu sarai pui tur le chabi pakhat pe tura vakalania tin aril ruwa thu soi thin tu chu ngai thachiang turin ashil bok ma se nika aron thlen chuan chu pa chu mu tu rom to lova nika chu angai tu ana athui hle sarai chuan mi pakhat local nge thuwa soipo chuan nika chu sarai narin lawa wangin athin rim zuya nika chuan tu ma kong khara andin lo thule sarai ri ruthat na chorem changa tu pon an lak thu in min a han tuma chutia nika mela han mu chian chuan mingil nei lutuk sarai chuan ngai damadil zui molmola nika chuan sarai chu pek tura nei ti hre chuakin bom chu aron la chuaka achunga chuan korfol sen moi em mai party na hak tur hi alo om tlailama chuan thilda khom na alutin anchung ko thalak hluile tomtia inchalina chabi pe kha awa muta a chomirwal chuan khapa bokhalo langle ngalin arun rek ta chot mai maktak main chupa mela chuan nika mel a mutlat maya ma se mangchia mai aloni
nika chuan lo kai tho alo tum mek zok hi alo nia aron har chua rual chuan nika chukwa chutin chuat laia chabi lo let reng hi amu mase zanria an ei khom hun tur lo thlendon hnai chuan thil maksak deuh hi a thleng ta reng maya dinner party nei ma chia ania chuan sarain party chungchanga ngai dana nei vete chu rosi chuan alo nial kal zungzunga nika chungchang tongka moilo tak tak alo chak chuak zui bok nen sarai chu athin rim ta hlea rosi chu a hna tangin a ban zui ngal chumi hnuah chuan huana hnim te chu pot fain hna a thok malmala ma se thil zung thi senin a chia noi hi a pot chuak tel ta tlat mai chu chuan apum atino ngal rui maya sarai chu a omanom tak lo awangin nika chuan dinner party chu thularil ruka ma se sarai chuan antum dan anga kaltlang pui chu adu thung tlaila maloni chuan sarai chuan cha bi hi athil da khom na a chuan a mulea zanre ei khom an nei tur te chu a hupul rulea ma se nika chuan damdoi ei tur hi apele ti chuan akor fol sen chu ha in khuma chuan amuta a ma se ahnuwa athil mu chu thil pa ngai ani ta haulo dar thalanga athla amu chuan korfwal war hi ha in abula chuan meiche pakhat hi atap vak vak boka athil mu chuan aril ruati boy hle mai a inti hadam hnu chuan in hnuai lama an chante kom turin a chuk thlavele ta a an jinga tu ma chu mel shiat alo nei haulo chuta tang chuan thil thleng chu arap thlak chhotan zel party a local zinga chuan rosi alo telvea nika hne na tanga thil omzia sha danin rosi chuan voksa siam na vela alo puini om takani chumi hnu atang chuan anni ho chu mani mishing pui ei ching ang mai hian an ti ti chhotana zanre eila ya tan chuan soimoi lo takani ti chuan nika chuan mishing sa chu vok ang taka seisi voksa ang chi atuya ni thu te chu a han soizuya chuti lai chuan sarai po in pon lama chuan mi pakhat alo muvea no danga dom le tur chu rosi chuan alo thlitbel ma se a in tura chuan damdoi pol telani ti a she haulo a han in nuwa tang chuan athil mu chu a pherwai maya abulami pathu chuan amal te chu aron khoya lason tura ati po chuan chupa chuan aku chu ala son du haulo ani damdoi ri to si chuan chupa ku chu fokin avita a maktak main tu ma chuan han ngai sak mel an putlat lo thilpa ngai ang mai anuin an hlimpui hle jok ti chuan nika chuan sarai chu lampui ata na kai chuaka ma se aril ruwa chuan ama alo shia thin mi pa o hi a sherenga aruk tak chuan thil fel hlela om ti chu a hrethiam to midang ne na nom ho lai reng chuan sarai chu in bual na kwanga hian tholop lopin a har chuak ta thut mai anu le pa te room lama chuan a in nuk pheya anu hnunga chuan mi pakhat voklu anga mai kor vuah hi ding rengin amu ahnu loka chuan in bualna kuanga tho hian thisena inchia noi hian alo omle daya ma se chuta chuan vok anga mai kor vuah kha ahnung chia alo ding chu vele amit thla chuan an zanria kil na an omdan kha alo langa vok anga mai kor vuah khan thil shila tuma ma se a she thiam thei reng reng lo sarai shil hai mela mu chuan chu pa chuan a mai kor chu a hlipa nika alo ni reng mai sarai chu aril ruwa buai em awangin apin dan lama atlan chawa nika chuan alo zui vezel ma se eng ma ti ma in to ma alo in rolta chu sarai chuan rem cha ngala in podo atang chuan chabi chu ala chuaka kongkhar chu a hongta a aril ruti buai zwal turin alu na chu alo thimmu mai eng pakhat hi alo eng teng tenga chu lam chu azui ta zela abul vela chuan ram huwa hi an om tat hian a shebok ma se eng lama chuan atlan zela room pakhat lekhabu alo khat a hian atlan luta chuta chuan lekhabu pahni alo oma pakhata chuan rosi ming alo inziaka pakhata chuan amma ming hi alo inziak thung ama ming inzia na han keu chuan a chunga inziak om chun chu apple ti chau hi nikan ahman train typewriter in chu hian alo chuang kal mai chutia aken ringlai chuan lekhabu chu akuta tang chuan a bole ta dai mai ti chuan ama ko tu o bok chu a shezui le a ma se a hnunga chuan nika alo langle tukver thanglama chuan toma alo ding ve boka nikan ausia thin chu aban rek zaitir tu ani thuwa soilain toma eroin nikan do da soi thu sarai chu alo shilve thunga ma se nika chuan ne let ngei tumin thei to balo chuwa ve bok chuti lai tak chuan anuina pa alo vidmol mol lai kha alo langa
ma se chuta thung chuan vok ang mai kor wa khan akut alovon pui reng chuni in anu in ama shoga zaile do nai tak chuan to man ni ka maya chuan tui thiang limalo the a mai chu akang tangal chutiang thil han mu ta ka chuan sarai chuan ni ka chu aring thei talawa in ngai tu anon lo chuan tukvera chuan a zuang chuak tangal sarai chu khuma hian phuar be ni chungin alo har chuaka mi pathumin an lo hual boka to ma chuan engthu emoni champa hian tui thiang lim chuan a the tho thota Juliai po in alai zon nu aya chuan ama po tuar tir jok tu rangenin a orol top chua chuan alo trap ve bok chutia an buai nu rei vak lova chuan to ma chuan engki ma top to thu asoya sarai din huna pangai nu chuan doctor po ina chua san ve ta ani to ma chuan ram huain a omna thin taksa a chua san chuan ngai ole nan huna du ve deuh tur thu chu sarai te u nau chu ashila sarai chu film khur tu rashilin Julie po alai zon nu en kol thatur chuan a cha zui engki ma fel nu chuan Julie po in to ma chu thla liamin sarai omna lama chuan a kirle a damdoi mum hi a pe a Julie chuan in bualna kuanga mutu kha ama ani thu shilin ama mo huna pianga atana omreng tur thu ashila a u naw nu chu engki ma that le vek tur thu ashil ma se sarai chuan nika ashe chuak zok mai a om dan vel le adam doi pek te chuan nika an ema wangin chutiang ngai dan anei po chu a om reng ani Julie in alai zon nu aya ama tor tir mai tura angen lai te kha ashe chuak zui bok nen chuta Julie chuan chumini atang chuan engki madang lam to tur thu soin movie chu atop ta ani